Lalmual laiah duh tawka an lampui hnuah pawihhrum rep ro tawh te chu pumah an dah ta a. Hetia puma an dah hnu hian Lalhranghle chuan tuala arke ziak inban pah a zufang te lo la intulh suau suau nula leh tlangval te chu a rawn zap ngawi a. Chutah a luh ka puiah ngei chuan kaiin, Khai le, khua leh tui duh tak teh u. Tun baka kan hlim kan lawmna ni hi hun dangah kan tawng ngai awm lo tih hial hi ka kam lak hmasak berna atan ka han hmang teh ang. Pawimi te nen kan indona hian thang hnih thang thum lo liam a rei a deih ta a, anni nen hian ṭiau chak ata kan in unauva kan inthian that hleih theih loh avangin indona hi a chhuak ta a ni ber mai. Marawh chu hei kan hnam lusei mite a zawnga pasal tha khoh rual kan neih zar chu kan zo leh ta a, Chalbura leh pasal tha ral thanga te, an sirah val upa huaisen tak tak leh tlangval thapui khoh rualin tan an khawh bawk avangin milu pawh heti zat an rawn hlawh chhuak leh ta a ni. He an ral thah lu te hi aih ngeia lam zui ngei a ngai a. Kan hetih lai hian hliam tuar leh thi ta te erawh kan hnam leh khawchhan nana mahni lu hlan an nihna hi kan hre reng tur a ni. Tukthuan bar kham ve leh ral lu lamna hun kan hmang anga vawiin a nana zawng mahni lu lam than haka thang khawpa uarin lam kan thai dawn a ni. Ral lu te hi keimah ngeiin ka ai dawn a, he kan hnehna ni hi hriat reng a nih zui theih nan tlang ka hrai zui dawn e tiin a rawn au ta loh lova. Hetih lai hian an chanchin erawh Lalhranghlei hi hrilhhriat a la ni lova. Chalhnawka an chhar tak thu hi chu Chalbura leh Ralthanga ten Lal hi hrilh se tih hi an rel lawk dan pawh a ni. Pasaltha Ralthanga leh tlangval rualte hlim lawm chu an sa hawk tawp hlei thei lova. Chalbura lain a u Lalhranghlei chu thuruk pawimawh tak a hriat thu a hrilh tawh avangin Lalhranghlei chu thuruk hriat chak chuan a vir ve chung tawh a. Rei lovah pawi hrum tam fe chu pumah an thiar khawm a, he mi hnu hian an ral lu lam hun nghakin tukthuan bar turin an haw darh ta a. Tukthuan kham ve leh a khawnawtin kawnah an rawn inher chhuak leh ta luih luih a. Lalmualah an han ding khawm leh ta nghuk mai zawng an kim bawk nge ni? Veng tinah rante tak ngial pawh tla peih lovin Lalmualah mihring awmkhawmna lam lamah chuan an rawn lawi khawm hial a. Hetih lai hian mi hrang val rual te lah Chalbura leh Ralthanga te hona hnuaiah thuam famkim nen an rawn thawk chhuak chho mup mup mai a. Anni hian kha chen ata an ral dona lama arke ziak an lo hlawh tawh zawng zawng te chu an rawn inbel leh ta bawk nen an ropui tih piah lam a ni hawt mai a. Hetih lai hian Lalhranghlela in a sechal pali ngawt chu a khawn thluk tir tual mai a. Hei mai bakah mualkil te leh neinung pa te chuan vawk pasut nghak nen an milu aina tur tlang phal sa talh tur an rawn kai ngek chhuak ta ruai ruai mai a. Hetia phal taka vawk leh ar te rawn thawh tu te hi Lalhranghle chuan a lo lawm thiam leh hle a. An mihrang val rual heti taka an chawi mawi thiam a, an tan engkim an phal ta hian mihrang val nih ve chakna lah mipa naupang te rilruah chen a tuh ta hial a. Rei lovah mi hrang val rual te ngei chuan milu lam hla chham mi nen Lalmual chhak lam an rawn suar tluan thla a. Chutah Chalbura ngei chuan mual laia thang te chunga pawi hrum zial an dah te chu riamna thu leh hla a rawn chham ta a. Chutah a kalh kim thlapa riamna hla tlar a chham zuah silai a han lawn thum dup a. Chu mi hnuah mi hrang val rual kalrem lam ropui zet chu tan a ni ta a. Heti an rik bung bung lai hian nula hmel tha te lah in an hnung lamah theirual zak zeh thle nghial nghial chungin an rawn zui a. Chu veleh chhep chher tumtu te chuan khawpum nghawr vung vung khawp a uarin an rawn chheu chho ta bung bung a. Heng Lusei pa chhep chher ri chawih zet hian darkhuang lah a tuvu hlurh hlurh ta mai a. Heta meuh hi zawng khiang tlang khua hian a vanglai a lo la pel lo tih hi haichi rual a ni lo. An khua mai ni lo, an khaw thenawmah pawh thum vung vung thei khawp a. Nilenga milu lam thawm chhuahtu Khiangtlang khaw thawm chu a ropui tih piah lam a nia. He mini hian an thenawm khua an thawm hi lo lampui tawk Lusei pa an lo awm ve hial a. Tlai lamah lah milu te chu sa lamah an han kai a. Heti an ral thah riam theih tawpa an riamna hun kharna an neih lai hian ral an nawrna lama thi ta te sunna hun pawh hman zui a ni nghal a. He mi hnu hian ruaipui nen pa ho leh lal leh a vua vang te lahin savei chawiin An kut lehlamin zupui no an chawi a, hetiang khawpa ral lu an aina ropui an la neih ni hi a la awm lo tih theih a ni hial a. Khaw thimhlimah te lah an la ti dawn chauh emaw tih turin favang hun nuam inher chhuak nen thla a chhuah hma ata meichher rawn chhi chhuak pawl lah an kat ta nawk a. An ni hian an lalmual chu meichher chuan an rawn sawh eng ta ruih mai a. Chutah an meichher sawh enah chuan an lalpa Hranghleia nam phur tawh ho meuh chuan lam an han thai leh a. Hetah meuh hi chuan an lalnu Dartleipui tlangval te mai ni lo, pa hote thlenga a ke thi a mawi hluan e tia an la hrilh fak nin loh pawh a rawn lam chhuak ve ta hnap hnap mai a. A sirah lah Parchhingpui te ho an lam ve bawk a. An khaw mipuite hian an lalnu leh an mo Parchhingpuite lam hnah hnah mai hi an hmu kha tawh bawk nen, leng dawn tuai i chawn ban kei ka chhing mit ti tlaitu lo ni e. Thlawiah changla i zarah kai ka nuam hui varah tlan iangin ti ten putar te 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 chen chuan chham chhuakin an sa hawk ta mai a. Heti khawpa an khaw miten an lawm thiam hi lalnu Dartleipui leh Parchhingpuite lain an hmu ru ve khiau a. Hei vang hian a tawp nan an khaw mite tihhlim nan chuan an han lam leh ta hnah hnah mai a. Heti an rawn lam leh ta hi tuala meichher an sawh en ruih eng nen lah chuan a inchawih hle a. Mahse a awm tawk an lam hnuah luhkapui lamah an pasal lo nui var var te bulah chuan an kai ve leh ta a. He mi hnu hian a nawlpuia lamna hun chuan a rawn zui leh zat a. Heta a khawnawta an han lam leh ta luih luih mai hi a pui leh ta mep mep hle a. A bikin pasaltha Ralthanga lam ngaihna hre tawh lo mawlh chu a chena leh ta hle a. Ani hian an khaw mipuite chu nui dir nget nget chunga lam hualin a chang leh mualkil thenkhatte inchungah te chuan a lawn kaiin tlungah te chuan van lam thlirin a ding peu ta ul mai thin a. Hetia a ze ngai a rawn chhuah leh lai hian mipuite lah an nui thum hluah hluah mai a. Hetia an han nuih ve leh hian an ni ho rawn chhuk bih run pah chuan a han nui dir zui ta nget nget mai thin a. Mahse hunin a nghak lo ang bawkin an ral lu lam hun sosang zual pawh a zuih ve ta telh telh a. Hetia an duh tawka an han lam hnu hian Lalhranghle chuan ṭinna thu a rawn puang ta a. Hetia a mite a ṭin lai hian pasalṭha te chu a inah zupui nen an ral lu lam thlahna hnuhnung nei tura kai turin a han sawm a. He mi hnu hian ruaipui ṭheh puar el evin an tlai tawh bawk nen khaw mipuite hi lenglen hun pelh hretah an ṭin ta a ni. Lalhranghle chuan a pasal ṭha te chu zupui thal khah sa a seki nopui dawm chung chuan a han en kual a. Chutah a duhsakna sang ber lantir nan a zu no chu a han leh kual ta a. Hetia lal zupui no ngei an inleh kual dan dan hnu hian ṭumkhatna chu an inleh chhuak ta par a. Chu mi hnuah amah vek chuan a aw rawn thianin, Hei le, kan pasal tha te chuan eng thu emaw an rawn hawn thu min kam hrilh ruk tak zeuh avangin he thu hriat chak hian ka phi ta chung a ni ber e. An ni erawhin he thu hi an la chhur a umpui mu hriat riau mai a. Kan hlim vawr tawp lai khan he thu hi mipuite bengah han thawt ka duh teh nen a hun rih lo ve tiin min la khap an duh a ni awm hi tiin ka lo ngaihtuah ta mah e. Tih leh an pasal tha te enkual chu a rawn rual leh ta a. Chu thu mualkil ten an hre ta chu an mak ti an ka ho hlawm a. Lal inkhumpui kawm ril lamah hian mualkil nu ho leh parchhingpui te, Lalnu Dartleipui te lah an lo inkawm hlim ve mek avangin Lal thusawi hian an beng a la ve hle tih a hriat hle a. Hetia Lalhranghleia'n thuruk ngaihnawm hmel zet a rawn sawi zauh takah hian amah vek hian pasal tha te ngei chu a han enkual leh a. Tunah zawng a hre tur tak te chu hei kan kim tawhah ka ngai a, kan heti takah chuan kan hriat duhin chanchin rawn zak kep hawn tak hi min han beng hrilh ta ula ka ti mang e, a han ti leh a. Chutah meuh zawng a hma zawnga an lo inmit sir tawn lawk tawh angin pasaltha zingah an hmuipui pu ber Pasaltha Ralthanga chu a rawn ding chhuak nulh a, ani hi thu leh hla thiam. A mi zialah mi zawng zawng te lawm pa rorum tak ni si, a nihna hian tun hi a chawk hlim thiam ber awm e, tiin a thu lak kai tur hi a kutah an dah a lo ni a. Mahse pasal tha Ralthanga rawn ding chhuak ta hi a ngawi zui ta rauh rauh mai a. Hetia sawi tur hre ta mang lo anga a ding deuh run lai hi Lalhranghlei meuh pawhin mit tla dawnin a en zui ta hial mai. Pasal tha Ralthanga la ding tawr luah chuan Chalbura chu a han melh zuk a. Heti lai hian Chalbura lahin engkim a rem e tih entir nan a lu a lo bu nghat a. Heti an boruak tawn a muk tak hle lai hian Lalnu te, Parchingpui leh Mualkil nupui te lah an lo ngawi thap a. Heti an ngawih dak lai hian Khuanu hian kan tan hun tha min pe leh nge nge e tiin bul ka han tan teh ang khai tiin Pasaltha Ralthanga chuan bul a rawn la kai ta a. Chutah engemaw chen chu a han ngawi leh rauh rauh va. Hetia a ngawih ran lai hian a mitah chuan dan rual lovin mittui a rawn tling zui ta mai chu tute mai pawh chuan an hmu hman vek mai a. A ni Ralthanga lah a zupui lem lungpuam chuan a ur lungleng zual ta bawk nen a lung no rawn chhuak ta thutah chuan a han insut deuh hruk a. He hun ngei hi kan tu kan fate chuan chhinchhiah reng se tih hi ka duh e. Lalnu Darpui, Parchhingpui, In fapa Chalhlei fapa rawl thar huaisen em em chu kan pawi kai hian kan han chhar chhuak a ni, a rawn tih hnuah hnuk ulh zetin a kun ta tlawk tlawk mai a. Chu thu meuh zawng Lalnu leh Par Chhingpui te mai ni lo, an mual kil te hial chuan mak an tih luatah an hawi hai ta reng mai a. An zingah hian Lalhranghlei lah mitthi tho leh hmu hawi takin a hawi phawk ta hle mai a. Hetia an ngawih thuap lai hian Ralthanga vek chu a rawn dak chhuak leh a. Taite khan pawi tleirawl hmeltha Lawnpari lakah chi keu a lo chhuah a, chu nau rawn piang chhuak tuna rawl thar lainat awm tak rawn ni ta chu Hriangkai khaw innghahna ni tlat si Chalhnawka a ni. A pa Chalhlei a hming chawia a nu Hlawnparin a hming a sak sak ngei chuan kan hnam Lusei ram lam erawh a rawn hawi tawh a, kan tupa hi Lusei thisen hrin a zawnga rawl thar hmeltha ber a la ni e tih hi ka chiang a ni. A fuke leh a hmelah lah a pu chalhrum hlepa ngei hi a phawk fai vel vek a ni, a rawn ti leh ta a. Hetah meuh hi zawng Parchhingpui leh Lalnu Dartleipuite thinlung chu fei hriam bera chhun ang maiin a rawn na thar leh a. Anni unau hian an pasal tha thusawi hi an rinhlelh loh avangin an mittui chu dan zawh rual lova nasain a rawn far ta zawih zawih mai a. Lalhranghleila an fapa Chalhlei chunga an chet dan avanga a inchhirna khan a rawn manna leh ta hle a. Ani Lalhranghlei ngei pawh hi a mittui hnam zawih zawih avang hian a rilru hi a na thar leh hle tih hi tute mah hian an hai hauh lo a ni. Pasalṭha Ralthanga insum hram rawn dak chhuak leh chuan an mualkilte inhru sap sap lai chu a rawn melh kual leh a. Chutah a vai bel lu en vang vang chung chuan, Kan tupa tana kan thil tih tawh hi tunge min ngaidam ta ang ni? Khati kova kan uma ral ang maia kan chei bawl lai khan Hlawnpari hian hmelma enin min en ngai em ni? Anni pahnih chuan hmelma enin min en phal ngai lova, Amah Hlawnpari ngei pawhin kan tupa hi chi keu tal chu hrinsak tumin hmangaih takin ngawpui tam karah khan a lo dawm dam a ni. He kan chet dan hi kan unaupa Lalhranghlei rorel kal a sual ber tum ka ti lo thei lova, Hlawnpari kha kan famo tur dik tak a nih vei nen kan ngaihtuahna lama an dinhmun tur kan lo ngaihtuahpui duh ta lo khan Taite nunna chu a liampui ta a ni, a rawn ti leh chiah tihah Lalhranghleia chu a rawn dak chhuak phat a. Hetia a rawn dak chhuak ta hi a biang te chu a mittui hlirin a bual huh vek tawh avangin a tawng chhuak hlei thei ta hauh lo mai a. Chutah a kut bawr lianpui mai chu Pasaltha Ralthanga lamah chuan a rawn phar du a. Lalhranghlei hian Ralthanga thusawi kal hmang avanga a hnuk ulh lutuk hi a tuar theih tak ngang lo avangin amah ngei hian a tawk ta e tih entir nan a ban hi a rawn phar chhuak a ni ber a. Heti a ni berin Ralthanga thusawi ngaihthlak hrehawm a tih tak em avang hian a ngawi zui hmak hi an ngaichang zui nghal thap a. Chutah Lalhranghle kun tlawk tlawk lai chu rawn dak chhuak lehin, Taite, i chungah thil sual lian tak ka ti a ni e, min ngaidam hram teh khai. Khawnge i kawp lai di chhaktiang chhawkhlei par ila a la dam alawm maw? Nang awm ta lo mah la i fapa nen hian ka fama vah ngei ka lawi dawn che a ni. An ni nufa chu ka fa mo an ni anga, ka ang chhungah lungmuanga an khawsak theih nan eng pawh tih ka huam e, tiin theihtawpa intipachang hram hram chungin a ngaihdan dik tak chu a rawn sawi chhuak ta a. Hetia a rawn tawng chhuak aw lah hi a lawi hle a, he a awm dan avang hian Parchhingpui leh Lalnu Dartleipui te phei chu an rawn tap chhuak ta zawih zawih mai a. Hetah meuh hi zawng mualkil te lah an insut nasa ta hle mai a. Lalhranghlei vek chuan Pasalṭha Ralthanga chu a rawn en dam leh dap a, Ka tupa chu eng aiah nge ni in rawn hruai hawn nghal tak loh ni tih hi ka zawhna che a ni e. An ni nufa chu ka ang chhungah ka hum anga, Lawnpari pawh ropui takin ka inchhungah mo thar lawiin a rawn lawi tur a ni. Ka tupa hi baihvai takin a khawsa ngei ang tih hi ka rinhriatna hian a nem nghet a. Chalhnaw ka ngei chu a pu Lalcheuphunga chuan a dim dawn lo tih hi ka chiang a ni, a rawn ti leh ta a. Heta a zawhna hi Lalnu leh Parchhingpuite ngaihtuahna pawh a lo ni ve chiah a. An pasal thate hnenah hian an tupa rawlthar duhawm zet an rawn hruai haw lo hi engvang nge tih zawhna hlir an pu tih hi an hmelah phat rual lovin a lang a ni. Pasaltha Ralthanga chuan an mual kilte leh pasaltha dangte chu a han en kual leh a. Chutah an Lalpa Hranghlei chu a en leh hnuah, Hei zawng hi kan theih bak a ni e, Lalpa. I tupa chuan Lusei thisen hrin a nihna hi a chiang ta hle a. A pu leh a fapa te lahin a naupan te ta ta an ngur reng avangin anni hi ep let turin a let leh ta ngat a ni. Anni a pu Lalcheuphunga te lam chuan kan insawi pawh tawh tih hi an la hre lo thung a. Hei hi a ni Chalhnawka chuan chet lak remchanna ah hman tumin a let leh ta a ni. A ralrel dan hian pasal tha rorum tak a nihna lah a hril chiang hle a. A kutah kan tlangval te an tluk nual bawk si avangin a pu leh a sangawi zawnpui ten an lo bum tawhna hi a pai dam thei ta ngang lo a ni, tia bul a rawn tan leh hnuah Lawnpari chu a nuṭa Lalcheuphunga chuan chhak khuaah a ai hnah phahpui pawi Lalfapa a neih luih tir thu Chalhnawka'n a sawi thu te chu a rawn sawi leh ta a. Lawnparin pasal a neih hun lai lah amah a la naupan hle hun a ni tih thu Chalhnawka'n a sawi te chu a sawi chhawng leh a. Hetia fiah zawka engkim a sawi takah hi chuan a tawk ta fa nge Taite? I nu leh pa te laka ka thil sual tih hian min thin letna chinni khua a rei ta hle a. I nu nen hian ka ang chhungah hum cheu ka duh nen i nu chu kan hruai tel ve thei ta dawn lo a nih chu le. Tunah lah pasal tha takin i hnam lusei hnam chhan turin i pu khua pawh rawn kai duh ta lovin i let leh ta ngat a. He i khawsak dan hian Lusei chi a zawnga pasal tha ropui ber nihna a hlang kai ngei dawn che tih hi ka va chiang teh kel em ve maw? a han ti zawi leh sup a. He mi hnu hian Lalcheuphunga khua hriang kai chu khaw dangte nen an inlawi fin tak thu te, anni hian pawihnam khawpui ber an din mup mai a ni tih te chu an han sawi khawm leh a. He thu hian Lalhranghlei meuh pawh a ti buai zui ve ta hle a. Mahse Chalbura leh Ralthanga te, Val upa te rawt angin khaw dang te nen infina hriang kai khuai hi han ep leh hi an rawt zui thuai a. Hetia ral rel thu an valh zui lai hian an tupa Chalhnawka erawh Lalhranghlei hian a ngaihtuah hle tlat mai a. Lalnu leh Parchhingpui te lain an tu hmasa ber Chalhnawka an hmu chak lutuk chu an awm hle hle thei tawh lova. Mahse mipa rorelna karah inrawlh ve an hreh avangin eng thu mah an sawi ngam ta lova. Hetih lai hian an ni lal leh mual kil te, pasal tha te erawh an phur a zual hle a, Chalhnawka khan an thawk chhuak leh tur hi an kawng lo sah kuak a tum thu a tiam bawk avang khan he indona hi indona a zawnga ropui ber tur a ni dawn ngei mai. Lalhranghlei chuan zan rei pawh sawi lovin an vai chuan a rawn thlek kual leh thuak thuak a, Hei hi kan thu tawp ral rel bilhna chu ni teh se. Kan pu khua leh Lalchhinga khua te, Bualtlang khua leh Lalngura khua leh Lalsuakngura khua te pawh kan thu hi hrilh ni sela, anni bakah hian Laldartuala khua te pawh lam kal te chuan kai teh se. Anni bakah hian Lusei khaw dangte chuan anmahni bi tum tawk tur an la veh ve mek zel tih chanchin hi nimin lamah kan lo hre tawh a. Keini khaw sarih te hian hriangkai hi kan veh a, kan nuai ram theih zawngin chakna chu kan chang a ni mai awm e. Khaw dang veh mek tute pawh an chet a tla fuh turah ngai ilangin anni ho chu tunah pawh hnehna nen an rawn haw ve mek thei tih lah kan thungaih chan mek a nih kha maw? Keini lam kalte hian naktuk thim ṭinah khua hi chhuahsan sela, an thang hlanin funpui pawh kan er ṭhat leh a ngai awm e, a rawn ti ta a. Heta an rel ang hian zan rei lam tawhah an tupa Chalhnawka'n chet lo lak a tiamna thu avanga phurna nen ral an rel zui leh ta mup mup a. Heti hi chuan tun ṭum Lusei leh Pawi ho indona a zawnga ropui ber turah hian Lusei ho chan hi a ṭha zawk dawn a ni awm e, a tih theih ta a ni. Pawihnam emaw inti chunga Seilian Chalhnawka chuan a fahrahna te chu a theihnghilh ve dawn ta reng mai a. An khaw a kai leh lai te hian kha chen a fahrah tawhna te kha a ngaihtuah chhuak ve rauh rauh reng a. Tunah hian Lusei khaw lian tak lal chhungkaw zinga mi a lo ni reng tih lah a thinlungah hian a chiang hle a. Hei ngei hi ni khu a hriat ve tirh ata a thinlunga mawlhtu ngei kha a ni tih lah a hre chiang tawh hle a. Mahse inthup hle a ngai dawn ta tih hi Chalhnawk ka ngaihtuahna a ni a. Tunah hian an khua a kai hlawtah lah an khaw mite hian an lo chawimawi nghal hat hat avangin a la inthup thei ve zel a. Hetia khua a kai hun hi khawtlai lam boruak vawt raih tawh hnuaiah a ni a. Lalmual a luh hlawtah lah damkawr hlim pasal tha Aibuana te, tawka leh mualkil thenkhat te hial chuan an lo chiau au nghal sawk sawk a. Anni hian anmahni inah ngei hian an zui lut hlawm a. An in a luh hlawtah hian Lalcheuphunga la in ka tupa meuh chuan thu tha te pawh a rawn hawn leh ngei turah ka ngai e. Ani hi ka fapa te ai hian a pasal tha fal hle tih lah mite hriat hmaih loh a ni a. Chawimawina nopui lah a kum ang zata naupang a nih laia dawng thei tu mah an la awm lo ve. Taite, hei kan khualah kan hnam khawpui a ni ta hawt a. Kan heti takah hi chuan khaw per sata kan khawmi chhungkaw engemaw zat hruaia khaw hran din thei tur khawpin i hming hi chher tum teh khai tih leh ha zu zuk tura a tiamna chu a tih tur thu a lo sawi nghal sur sur a. Hetih lai hian a u te pathum lah an pa ber bulah chuan rui nu bulh chungin an lo bu tlak tlak hlawm a. Anni pa faza hi zawng zupui pawh lem hova inkawm za mai thin an nih avangin he mini pawh hian zupui nen an khawpui din ralmuan zia te sawi hian mualkil dangte nen an lo inkawm tui nasa mai a. Chalhnawka erawh ngawi ranin a thu lut a. Heti anni ho an luh ve hnu hian ralrel thu pawh an valh zui leh ta zat a. Heta an ralrel dan chuan an khua chu tunah Ṭiau rala Lusei ho lo dang turin an len tawk tawh thu te, khaw dang chu an hnung lamah chhuah lawi leh tlak lamah an inzar ve avangin an lei do Lusei ho te chu an ngam ngei dawna an hriat tawh thu te a ni a. Mahse lamkal an hmuh te chuan an khua chu Lusei khaw thenkhatin an rawn hual thu erawh an rawn thlen hlawm a. Tunah hian an makpa Manglura te pafa pawhin khawthlang lamah hian an pasal tha te chu an rawn tir chhuak thla ve leh chiah tih pawh an hria a. Hengte hi an tan tankhauhna hun siamsaktu a ni tih erawh an hre vek a. Heng an ralrel te hi Chalhnawka chuan a lo chhinchhiah ta chat chat mai a. Hetia ral an rel lai hian amah lah an hnam pasal tha te zinga chhir a nih tawh avangin a pu ngei hian a ngaihdan a zawt leh zauh thin a. Heti a zawt ta chiah tihah hian kan khaw hmar khan hnuaia kham khu ṭan hmunah i zuk hmang teh ang u khai ka pu, tia bul a ṭan hnuah Lusei hote tana rawn leh nawr remna lai turah zel ṭan hmun lo rem chu a rawt ta chiah a. Hei hi Chalhnawh ka tum dan nghet tak a ni reng a. Tunah hian pawi hote hian amah hi an chin leh tawhna phuba zawng zawng kha lak fai vek a duh avangin a bumna thangvalh hi a pawt per ṭan dawn ta a ni ber a. He a ralrel dan hi a pu lah in a tha vek awm e tiin a aw liam zung zung mai a. A unau te erawh in an er rukna nen pa ber hian ring lutuk lo se an ti deuh nge ni? Kan chan khan kham chu hnaih lutuk lova i ti teh ang u khai ka pa. Khulai kham khu ngawpuiin a bawh hniam hle a. Khu vang khuan thalfang chhuah reng reng chu thui tak a kal hmain ramchangbawm ramhrui te chuan a lo la kawi zel mai ang tih hi a hlauhawm e. Tiin an u ber Ralphunga chuan an nau Chalhnawka ralrel chu zawm diak a duh loh thuin a rawn hnial kalh ta ngat a. Heti a rawn hnial kalh lai hian Chalhnawka erawhin a hnial zui duh lem lo va, helai kham hi ṭan hmunah an zu la a nih hrim chuan a hnampui lusei hote tan chet ṭhatna aia siam sak awlsam ta zawk dawn tho tih hi a hre khiau tho tho va. A pu erawhin helai kham hi chan khan a rem a rin thu a rawn sawi nawn leh a. Heti helaia an rawn inkulh hi chuan an khawkhan tlak lam hi chu vengtute an tlem dak ta dawn tih lah Chalhnawka hmuh dan a ni a. An ni lam lah inkham hi an rawn chan khalh tawh dawn tho avangin ral veng hi dah zui kher tul an ti dawn lo tih lah a hre ru khiau a. He a rin dan ang ngei hian helamah kan zuk chan zawngin khan pawh kharphui a ngai tawh nang maw? Khulai kham khu chu kan khawkhan zawn chho a ni a. Kan chuti takah zawng ven thuahna pawh khauh taka rem hi a tul ta dawn lo ve. A enga pawh chu ni se kan nava ral rel hi Lusei ho bum nan a tha hle dawnin a lang a. Khu lamah ngei khuan kan lo dan chah zawngin khaw dang zawng pawh kan hum pah thei vek ngei ang le, tiin Pasaltha Aibuana chuan a ngaihdan a rawn sawi ve ta a. Heta an ngaihdan ang ngei hian helai an khaw zawna kham hi Chalbura te ho inphenna kham kha a ni chiah a. Hei mai bakah he kham tih loh hi chu Ṭiau kanna an ni khaw tam ber te tan tinzawn theihna khan tha hi a awm mang lo reng a. Hei vang hian helai atang deuh hlir hian khualzin leh tute pawh hian pawi ram hi an rawn kai thin reng a. Heti hian helai khanah hian Chalhnawka ngei chuan pawi ho te hi bum hlum phiar hi a tum nghet ta a ni.